Chibai vek ule, awle tun tum chu khitiang taka ropuia Chinese ho an lo indin chhoh dan hi i han bel chiang teh ang. Khawngaihin like leh subscribe kha min lo hmeh sak ngei dawn nia. China hi tun hma chuan lal awpna hnuaia awm a ni a, British ho khan India ram ang maia awp beh mai theih inringin a han run a. Mahse Chinese ho chu hneh zia zang an lo nih lo vangin sangkhat zasarih sawmsarih pathum khan East India Company chuan opium chu China a han vawrh ta chiam mai a, kum 30 chhungin Chinese ho chu opium ngawl veiah a chhuah ta der mai a ni. Kum 1938 ah chuan China ah hian opium tawn 40 East India chuan a han hralh ta hem hem mai. Khatih hun laia an lal Zi Queen Emperor chuan opium lak luh chu a khap na a, mamawhna san em avangin awmzia a nei vak lem lo. Heng hun lai hian Chinese politics hi a buai nuaih nuaih a ni ber mai. Chung hun laia an lal chu Phiu a ni a, Nationalist Party te chuan 1912 khan a lalna atangin an paih thla a, he an lal hi a thih thlengin khawlai phiat faitu ah an hmang zui ta a ni. Mao Zedong-a pawh hi a tirah chuan Nationalist Party ah a awm a, a hnuah CCP chu 1921 ah China ah an din ta a, Nationalist Party nen chuan an intual vuak deuh reng mai a ni. Mao Zedong-a hi December ni 26 1993 ah Huan Province, China ah a lo piang a. Ani hi Chinese Communist Revolutionaries hmuchhuaktute zinga mi a ni a, he party ah hian chairman a ni bawk. He pawl hi 1949 atangin China ah roreltu an ni ta a, a thih thlengin chairman hna hi a chelh a. September ni kua 1976 ah Beijing ah a boral ta a ni. Kum 14 a niin a pa in nupui a neih tir a, a hun lai hian Chinese mipui an thi nasa hle a, Mao Zedong-a hi khawvel historian ho chuan tualthat hnem ber niin an sawi. Hitler-a aiin a let 20 in a that hnem zawk. Mao Zedong-a hian an ram hi siam that a tum hle a, 1949 ah chuan an ram hotu lu ber chairman ah a rawn awm ta a. Ram dang atanga thil lak luh chu a khap ta bur mai a ni. Thil tha ni awm taka a lan laiin mipui lam chuan an lo zo lo nasa ta mai a, Trampui hmahruai a ni ta ngawt a, Chinese ho an han tram ta tak tak mai a, mihring pawh mak ta duaih za vel an thi ta tawp mai a ni. Chinese 50 thi a ngaih an ni. Mi tam zawk phei chuan an chhungkhat laina te pawh an thihin an phum lova an ei ta mai a ni. Chutiang taka Chinese mipuiin an tawrh takah chuan Mao Zedong-a chuan lo nei mite chu ram zau takah chuan a dah khawm hlawm ta a. Thlai chi hrang hrang ching loin chi khat chauh zelin a chin tir ta a ni. Tin factory te a din zel bawk a, chutiang avang te chuan Chinese ho khi an lo lian chho ta viau a ni. Awle, khati zawng kha tun tuma kan tih chhuah theih chu ni e. Ni hman nuam muttui mang tha vek ule.